hian Reuben-a a lo haw a chuan Bena te inah kan kal dawn a an veng an ten awm kan hre lo va helai hi an veng a ni umm a ni chu aw hei kan kal a nia lang vek ang umm. Tam takin malsawmna in a vur ang chu tih hi Kan ring a, chu chu kan tawngtaina a ni. Nia, nichina Reuben-a'n a rawn sawi ang khan a chanchin kan han hria hriat phat atang khan awmngaihna pawh kan hre lo a, kan tawngtai nghal char char a. Tin, hei kan laina hnai zual te an rawn kal a, tawngtai rualna te kan han nei a. Ngaihtuahna eng eng emaw te a rawn lut a, a serious tak tak hnuah te pawh khan tawngtaina, tawngtai rualna kha vawi hnih vawi thum kan nei a, awm ngaihna kha kan hre lo a, kan hlauhthawn ang ngeiin tichuan a chat thla ta tih te a khawl ventilator tunah chuanin awmzia nei tawh lo tih te kha kan lo hre chho va. Hei Reuben Pachuau leh Lalduhawma khuta kan nau te in a thian tha te theih tawpin mahni inngaihtuah lovin sun sam sun tam tak sengin an unaupa an thianpa hi an buaipui a. A nihna takah chuan veng khata awm ho an ni lo va, hmun hla tak taka awm an ni a. Benjamin-a te awmna atanga hla takah then chu darkar sarih hla darkar sarih a hla a awm te an ni a. Hetiang khanin Bena tan chuan an rawn tlan vawn vawn a, zanlai pawh sawi thei loin Tuna Reuben-a sawi ang khanin an rawn ngaihtuah a, engtin nge a that chhuah leh thei ang tiin tawngtaiin a nei chungin Ben-a te awmna an rawn pan khawm a ni. London leh chhehvel hmun hrang hranga UK a awm British Army a thawk emaw thawk lo emaw ten an hmangaihna hi a ropui kan ti lutuk a. Pathian atanga chhuak hmangaihna a nih loh chuan hetiang hi a thei lo a ni tih chiang takin kan hria a ni. Tunah pawh hei Reuben-a te thlawhna kawtah airport atangin hei kan rawn tum kan rawn thleng anga kan rawn sawi vat anga tiang nimina kan hriat dan chuan chawlni ah hianin a rawn kal anga an rawn sawi turah kan ngai a. Amaherawh chu mi a ngaih pawimawh avang leh a chanchin te sawi thuai thuai a chak avangin hah taka a rawn thlawk a rawn zin pawh mahni intheihnghilh in hei a unaupa te inah Tiang hian an rawn kal a, hah pawh sawi thei lovin an rawn kal hi kan lawm tak zet zet a, hei a pa Pu Jimmy Pachuau hi chu hrelo kan tam vakin ka ring lo a, helai hian Zofa te zingah London-a awm hmasa pawl a lo ni a. London-a kan Zofa te kal duh leh kal tawh te leh khatiang ho te nasa taka lo buaipui thin a ni a, tin kan hre theuhin ka ring a, Dadui te pawh London vela an kal London-a an kal thlak tirin a restaurant-ah te hna te an lo tawh tir a, khatiang khan mahni thei ang tawk tawka Zofa te lo tanpui thin Lo tawiawm thin a ni a, Pu Jimmy-a hi kan chhuang a, tin a rawngbawlna hi kan ngaisang a, a ropui kan ti em em a ni. Tichuan zaninah hei kan intlawm taka an pa fain an papuia an rawn hruai bawk a, hengte nen Hah pawh sawi lovin min rawn pan hi kan lawm tak zet zet a, tin ih an ni pa fa mai bakah hei tilaiah kan then leh rual tha te Bena chanchin kan hriat rual rualin an rawn inhmu khawm a, an rawn leng khawm a, englai maiin mi hi an thlah tham lo va, mi hi rawn awmpui chat a. Zingah nen, chhunah nen, zanah nen kan inkhat mawi tawk hian an awm reng a ni. Vawiin thlengin veng hla tak tak atangin an rawn kal a, min hmangaihtute, min khawngaihtute, min lainattute hi englai pawhin kan hmu a, Pathianin a rawn tir lut zel a, an chungah hian kan lawm tak zet zet a, enge hmun dang dang atangin enge chanchin, enge chanchin thar danglam a awm em tih te hi min rawn zawt cham chi a, rawn kal thei lo te pawhin min rawn zawt thin a. Keini tan pawh a lehlamah chuanin mi tam tak chuan chhana hrehawm ang a, in ning tawh ngawt ang a te hei an han ti a, amaherawh chu kan fapa tehlul tiang a rawn ngaihven a, a chanchin hriat duh a min rawn zawt lo chhan hi chu hrehawm kan ti reng reng lo ni, kan lawm em em zawk. Chuvang chuanin a chanchin kan hriat ang ang te kan lo sawi thin a, tin anni min rawn zawt tu te leh veng chhung mipui te pawhin A va han hrehawm dawn em aw, thih tawhna ka lai a, chanchin hriat tur mumal la awm thei lo chu in van khawngaihthlak tak em, in re thei tawh hle mai an tia, nia khatiang kha mi an hmuh dan a ni a, nia a nihna dan te pawh a ni ve tho a, thih tawh karah hmel kan hmu lei thei lo a, amaherawh chu tuna Reuben-a'n a rawn sawi ang khan khulaia Bena hmangaihtu ten theih tawpin hma an la a, tin sipaia'n hotute pawhin an theih tawp tak meuh meuh hma an la a, chumi ah chuan rawn thawn haw ngei em la tum a ni. Hei kan nu hianin a boral tir khan a sawi a, engpawh ni sela kan duh ber chu kan fapa hi Aizawl a vui ngei A ruang hmuh ngei, in rawn thawn haw ngei hi kan duh tak meuh meuh a ni, a ti a. Chutiang chuanin kan duhna te tipuitling turin theihtawp an chhuah tak meuh meuh a, an zahawm kan ti. Kan Mizo, kan unau te, kan fa te ho an phe dawr dawr a, Mizo tlawm ngaihna dik tak nen a thim a var tlu lovin mahni intheihnghilhin an tlankhawm thin hi a ropui kan ti lutuk. Tunah pawh hian naktukah programme te an nei leh dawn a, khatiang khanin Bena te chhungkaw chhungkaw tan hian an hun leh tha sum leh pai tam tak an seng tawh a ni. Chu bakah pawh chuan la sen bel leh zel te pawh an duh, an la tum an la inhuam a ni. Tin, London-a kan nau Doctor Lalduama pawh theih tawpin a inseng so ve a, a ngaihtuahna a seng a, a hun leh tha a seng a, nimin piah khan a nu U Hmingi pawh Lazari veng atangin a rawn kal a, a hei duhawm a, kan ti buai khawp mai, kan lawm tak tak a ni kan tia, U Hmingin mai mai a lawmthu inhrilh tur bik kan awm hleinem, a unaupa a nia, a tih tur dik tak a tia lawm a tia, chu chu mite kan u leh naute min hmangaih dan a ni a, kan fapa tehlul hi mi aiin a fel bik lo ang tih hi kan ring. Tin, mi ngawi chawi mi tawng duh lo tak, thiante lawm zawng pawh sawi sawi hlei thei lo a ni ang tih kan ring. A mizia hi nia kan hre ve a, nu leh pa te chuan mite tan hian a thahnem lo viau ang tih pawh kan ring a ni. Chuti chung chunga hmangaihna an rawn lantir hi kan lawm tak zeuh zet zet a, a ropui kan ti a ni. Tunah pawh hian an zarah leh Pathian khawngaihna zarah a ruang hian hei intlawm tak hi a rawn thleng ngei ang tih hi kan ring tlat a, kan beisei tlat a, chu chu kan tawngtaina a ni a. Tin, veng chhung mipui leh hmun hrang hranga amah lo sun ve tu leh amah lo lainat tu zawng zawng te pawhin. Helai hi a ruang hi rawn deng ngei se tih hi mi an duhpui a ni. Chu chu i kan sawi theih tlangpui ni sela, nia Reuben-a khanin a rawn report fel fai khawp mai a, naktuk tuk leh kar leh lama an hotute hmalakna tur te pawh a rawn sawi a, khami kha wave certificate wave of certificate an tih maw? Khami kha awmzia chu khatiang a certificate i an duh zawng an hmuh theih tak si lo avanga kha certificate tel lova rawn thawn theihna ngaihdamna certificate ni mai ang khami kha a ni a. Chuvangin khatiang thlenga nawrna chang an lo hria te kha a ropui kan ti a ni. Min rawn tawng thlamuan nasa a ni. Tuna kan bei ang hian han bei phawt ila a harsat deuh chuan khutah MP te pawh thian kan nei a, hmelhriat kan nei a, chutiang thleng chuan kan kal ang. Chumi thleng chuan a thil tih theihna te chhawr kan tum ang a, lo lungngai reng reng chu an rawn ti a, mi an rawn tawng thlamuan mawlh mawlh a ni. An chungah kan lawm lutuk a thlamuan thlak kan ti. Chu chu ka han sawi theih ka han sawi theih tlangpui ni sela, zaninah hei mahni intheihnghilhin an hahna pawh sawi thei lovin Reuben-a a rawn thlen rual rualin kan fanu a rawn bia a, hei kan rawn thleng tawh a, zaninah ka lo kal ang a tia naktuk a kal tura kan rin zaninah a rawn kal a, a thu ngaithla turin hei kan veng chung nu leh pa te pawh min rawn fuan khawm a, kan lawm tak zet zet a ni. Reuben-a te pawh an thil tih tur, chhungkaw thil tih tur eng eng emaw te pawh hlawhtling takin, puitling takin, tha takin ti se tih kha kan duhsakna a ni a, duhsakna sang ber kan zan nghal bawk a ni. Awle, kan pa in a sawi tawh a, lawmthu, kei pawn lawmthu ka rawn sawi leh phawt mai a. Reuben an a sawi pakhat a thawmhnaw engtin nge hniang an tih te kan monu in min rawn rawn zel a ka nu engtin nge a thawmhnaw hi a ni tin a hah thin hi chu ka duh ngei mai ni leh nang ni ten engtin nge duh dan in nei ve em a tia. Ini pawn Marie duh dan kha chu kan duh dan a nih rualin in inneih ni a in hak kha mawi ka ti ka ti a, chu chu ti hlawhtlin pawh an tumin ka hria a, chu pawh chu engtin nge ni dawn ni a ha tawk tawh nge tawh lo pawh kan hre lo a, an inneih ni ai chuan a thau daih tawh a, chuvang chuan eh. Engkim hi thei pa tawpin an ti tih kan hria a, Reuben-a te pa fa ho chungah pawh kan lawm em em a, chuan Mizo Zofate UK Zofate an lo ding hman hrim hrim pawh hi kan tan hian a lawmawm em em a, ruang Zorama a vawikhat lo luhna tur a nih dawn avanga buaithlak zia te kan hria tin Sap ramah te chuan an inpui nghal mai lo tih te pawh kan hria a, chu chu keini ramah chuan inlenpui chhung a rei lutuk dawn ta kan kan inthlahrung ve ngawih ngawih a, ruang hmuh tur awm bawk si lo, zai theih bawk si lo tiang khan tlawm ngai ngai in a thenin min riahpui a, a then an rawn leng a chhunah te zingah te zanah te nilengin min awmpuitu an awm a. Kan nula te pawh hi kan makpa te leh kan nula te pawh hi an fak awm an hah lutuk a ka nau fa te chuvang chuan kan fanu te pasal neih hi kan lungngai em em a bena khutah a awm tawh bawk sia kan tia an pasal neih hi kan kan lungngai thin a ni mahse inleng tha tak hi kan nei thin a pasal tha tak an han nei tur tih tlawlh te hi kan duh lo hrim hrim a. Kan makpa te inpekna ropui zia te kan han hriatin fapa pahnih dang kan lo nei reng alawm mawle kan tia. Kan lawm lutuk a, chuvang chuanin kan makpa te leh kan nula te, ka vah te ho te, ka unau fa te, ka unau te tin ropui chhipah pawh tunah hian inleng englai pawhin chanchin ngaichangin an la kan inpui ka nu leh ka pa ka pasal neihna in hi kan upa berin a nghak a, chu chu In ropui chip a khawnawtin an leng mup mup reng a, an hun hman theih ang ang remchang apiangah chanchin thar min rawn zawt a, chuan tiang chuan a dam thei ang berin ka lo chhang thin a, chuan a tak takah a lo haw thei lo tak palh a nih chuan kan nupa a kan kalna turin suitcase te thawmhnaw rem sa diam in tisawn ka siam a, kan pa thawmhnaw erawh chu an lo thiat hman a, a suitcase pawh hi la dah sawn lo vang, rem leh thut a ngaih palh takin ka ti a, tin ka hrisel si lo va hei e Seli lampang ang chi natna benvawn khirh tak mai hi ka nei avang hian chauh chang hi ka nei thin a. Thlawhna kan thlawhna tur te thui dawn sia, chung ang kan thlawh thei nan te chuan min tawngtai pui anga ka tih loh leh a ruang a lo thlen ngei thei nan tih te hi tawngtai puina thupui tur pawh sawi ngaihna ka hre lo a ni. Chuvang chuan inthiam ang angin min lo tawngtai pui anga tih thei pa tawpa min buaipui zia kan hre chiang lutuk hi kan inthlahrung tawh a, tah vak vak pawh hi kan thei tawh lo a ni. A thih hma a hnuk chah hma te kha chuan kan tuar thiam lo lutuk a, kan tap nasa lutuk a, hei phei chu ka aw te a chhang vek a, amah erawh chu ka rilru a lo lang chu Lal Davida pawh a fapa kha a dam loh lai khan a dam lehna turin Pathian hnenah a tawngtai thei ta tawpin a inti bawrh chhawr a. Mahse, a thi ta a, Pathianin a la ta tho a ni. Khami a lak tak tho ang bawk khan kan fapa pawh hi a la ta tho a. Chuti nih chuan Lal Davida pawh a inbual fai a, inchei fai a, hriak a inti a. Khatiang ang khan kan awm dawn lo mi ka tia, ka inbual nghal a. Mahse, thihna hi chu a na khawp a, mihring kan ni miau va. Chuvang chuan thlarau a awm kan nih loh avangin lungaihna leh lunglenna a lo chhuah hian kan tap leh mai thin a, min min hriatthiam pui vek ka ring tlat a, chuvang chuan a mawi hawi kan zawng hram hram a, kan zawn thei loh chin a lo awm a nih pawn min lo hrethiam awm a, Pu Zimi te pa fa ho chungchangah hian kan lawm em em a ni, UK Zufa te chungah te leh Sipai ho chungchangah te pawh leh sap hotute zawng zawng chungah pawh lawmthu kan sawi a, a theih zawng zawng hnenah hian lawmthu kan sawi a, tin Marie kan monu khimi te in lamah pawh in khatin zantin inleng chhunah te zanah te an lo nei ve tho a ni, chutiang chuanin ih ram tinah kan laina hnai dek dek te kha chu. Mi ngaihsaktu neiin zawnna leh chhan sen loh an dawng ve tho a ni. In mi khawngaihna leh in mi hriatthiamna kan dil zel pahin in mi khawngaihna leh lainatna zawng zawng leh min buaipuina zawng zawngah hian in vai chungah lawmthu ka rawn sawi nawn leh a ni e. Aw, tawite kan sawi ve leh lawk ang a, nia hei kan rual tha te hian mi hi an Khawngaihin mi an lainat khawp a, ka u te, ka u Biakzuali te hi Sangauah an awm a, chumi ah pawh chuan an ni pawhin hei em em nen he thil rapthlak tak hi han tuar sela chu keini hetilai tan, tilai lo awm te tan hianin awm ngaihna awm dawn lo a ni kan ngaihtuah lutuk ang a, chutiang chuan Pathianin remchang takin Fel takin ro a lo rel a, tin, Marinai nu te, Marie te, an a nau fel feli te an fel em em a, Marinai pawh a fel em em a, chi ai miah loin thil a ti zar zar a, an pa hospital a a awm a, a chah thla pawhin. Va kalin a bulah a va tawngtai sak thlap a. Kan tia a tawngtai zo a, a hun enge thu chungin a sawi ta maw? Mic tel lovin a sawi ta. Joshua pa chu Angela a chang tawh a ti. Joshua pa boral tih hriat reng ah khan Joshua lo.